Board meeting room rundang le masabirin stadium project chungchanga inhnialna chu akal chhoze la vice president jiang le alam changte chuan poisa chungchang chuan lamin iana project khoi mek chu bansan ti ran tum ru to hle a ma se iani ro atum ru sau thunga Shanghai sum ahman lau tur thu a soi lang ta hiala makan ti hlom hle nangin iani ro a project chu arin tlak ziaran tir tumin a theina chu mu tir nge tum ve tlat thunga Jiang Ming te ron lang le in rehearsal na yin theater lama chuan an boy le a Jiang je po ron thleng ve le hlolin Jiang Ming in mu chuan makalau ti hle anin mu lo na re le to deuh bok nen angai thu te aron soi ve re ule nga la Jiang Ming chuan nuam ti vak lo a chian te rehearsal nei zo ron chuak te chuan a bial pa niam ti te ron so tin Jiang je la chu alo bial pa omvel mia boka du sakne te an hlan hluma nuam ti phian Jiang Ming chuan a du lo hle thunga ji tong nen an chan chin new sa lo mu ve tho te soin Jiang je chuan thik tur te na du a Jiang Ming ro in a chan chaber te zinga mi ni angin chata ka en kol turin alo shil dai thunga Jiang je chuan thil ei puya som da yin ji tong nen anin kara engma om lo thu chu a shil boka Jiang Ming chuan hun nei lo thu le tian kong hne na len pui tura alo in tiam to thu chu alo shila Jiang je la chuan a man thu soin kalve chu alo tum mia Jiang Ming in a hnial don po chuan a hnial hne le der si lawa an kal dun le tange nge Wonderland no pang in ti hlem na hmuna tian kong chu shwain tian kong chuan nuama ti hle a Jiang Ming le Jiang je te po an hlimin in fiam na chi sang te chu ti ve zelin nuaman te tak zet ti chu alang bok Jiang Ming hlim taka anui te chu Jiang je chuan alo mel le ngoi chin boka Rei tok fang anin ti hlim hnu chuan chut na view nom taka chuan chut zolin Jiang je chuan tian kong le Jiang Ming te thla chu lak sakin an pathum chuan an selfie ho vel bok chumi hnu rei vak lawa chuan Jiang je chuan akut chang tiri in fountain toi chuak chu nal takin rondang lama makti le hmunom ti takin midang ho poinan lo ena chumi hnu loka akut chang chu tiri le in na thok pani hian pangpar bor lian tak an ron keng phei le tamaye an bulan ron thlen chuan Jiang je chuan Jiang Ming ma a ching chi in a bial no tan chuan a som le ta roi maye midang om ve hola chuan o ti turin an lo awra chup boka Jiang Ming chuan ngoi renga melin chumi hnuwa tian kong chu shwain akal son ta da ya Jiang je chu a hnwal mel hle chumi hnuwa mi om lo de wa chuan tian kong nen chuan thu in vapan phei le in Jiang Ming chuan Jiang je chu alo hau ngal ti boka mi pui ngai ven ani du to lo zia te soin a thin rim ve hle Jiang je point a hnol reng chu shom ti in lo chang let ve boka nga kum khwa turin adu emni ti ya zot hialin Jiang Ming laka chuan a ril ro zong a pek thu po chu a shil bok Jiang Ming ro in a shil to angin a thin lunga midangan om thu bok a shil ve thunga midang ne na in som na siama du lawa tian kong chuan an bo ruak churon ti to pin ice cream e du thu suin aron kai ta da ya in hauzui na che poni to lo ti sha in an ngoi ve ta top mai Shanghai company lama yan ne na chuan company chen khat ho yanan azon tir ho report chu king yan chuan ron pe in company la thar ve tak le chang dong tak te an nom nuala company lian ho sa le chapau tak ai chuan chung ho ne na in rem na nei chu ol sam jok ti so yin yan po in an chung chang chip cher zo ka she turin alo ti zoi bok king yan chu chuak mai lawin yan ne na chuan in thlashung tak hian Lingji ni ni chung alo kal lo le a ke chan chin te chu zotin a serious vewem ni ti in ngai to ve le a yan chuan lo mel runin thok ho ve kan ni angin ama point azot ve thei renga lom alo ti khawa king ya ni ro in a ti thei lo thu so yin yan po in Lingji laka aril ruput mang chu a she thiam tamaya company rules office romance om phalani lo thu soi chuakin king yan chuan chu wanga aril ru po la phor chuak lawani thu chu a soi ve bok ma se yan chuan mishing nu na beta ta ni thu so yin king yan tan chuan rules ti danglam chu alo she lem lo hle a chu king yan na sha chuan alom ve hle Lingji chu engtika changa alaka ril rupe nge ani ti te zotin king yan chuan a sha lo thu le
kong tam taka anin an thu te lai deuh taka soin an hna a anin sorbingin an thok rim em em a chu takpo chu ami telak tak chanani thu chu a soi ve bokai yan room a chwa san don te chuan a hlim ti sha takin anui top hlei thei me ulaw yan po in chu tiang khopa king yan hlim mel chu mu nuam ati ve hle Jiang Ming le Jiang Je te po chuan tian kong chu welfare center a thla le to in miskin chuan tian kong chu alo huak thlapa lom thu te soin an lu hnu lok chuan Jiang Ming chuan an director ko dongin Jiang Ming chu theater ka turin re ru ha mel tak hian an ron shila Jiang Ming po in boina an tok ti sha thiamin rang takin Jiang Je ne na chuan thla tur a shilin an kal zui ngal Theater of chuan director chu kun lap hian stage a chuan ama in alo thu a Jiang Ming chuan pan vatin thil thleng omem ni ti in a zota director chuan lungai mel takin show chu an chun zom thei don lo thu chu alo shila an investor te anin hnu do thu le an theater show chu an tan hlok na a oman rin lawa wanga chu tianga ti an ni thu te animation lama invest an tum dan te shilin a beidong hle ti chu a che zia changin a sha theya Jiang Ming chuan chu tianga olsam taka anin hnuk dok mai chu makati hle a ma se in rem na an lo nei chu document nei thlap alo ni lo wang pakhat alo ni chu mai ba ka an main actor pahni chu exam ma bak mai an ni a an du anga practice na hun an nei thei don lo thu te investment om lo chuan theater man tur po an nei lo thu so yin ban san mai chu ti thein nei om chun ni in lang ta bera Jiang Ming ero in chu tiang mai top san chu adu lo hun tlem pe tur nge nin chinfel dan tur ngai to tur thu a shila atum ru melin a thorim na chu luan ral ti ratum lo ti chu alang reng bok Lingji po in lama voice recorder chu engtia ti nge chaberang ti in ril ro seng na sa hle a chu ti lai chuan akongka run ri in king ya na ron lang ve le hlol bok Lingji ta na a theken sakhau do kana da in Lingji ma a chuan chu in angai sak hle a Lingji chuan ama in ti boy ngai lo thu te lo soi ve bokin Kenya nero in ama chawin a kho sabok nen a ke na bok si a ti in alaka aril ru chu thu patum ve sham shama Lingji ta nero mo mai chi ni law a theken sak chu enge du zo tin chawkalama han siam sak mol mol boka Lingji chuan alaka tha chwa wak lo tur le a phu lo thu chu alo shil ve boka thok du nan ni angin anin chan pui ton tur ni lom ni ti in Kenya chuan lo chang ve thung Lingji po in thok du nan ni angin ti chu apom hle a Kenya po in a the chop sak nu chuan kal zui mai atuma Lingji in thla tum po chuan a ke na bok nen ti lo turin alo shila a chutir le a chwa san zui mai bok Lingji tan po alaka cha em Kenya chu ngai to zui lo thei po ni law Jiang Ming chu zan tlai tak thleng theater a chuan ama inala om renga bungruron seng hoi na thokte an om le zeu zeu chin bok angai to na sorbing em ma Jiang Je chron kal ve le in thil thleng omem ni ti te chu aron zo ta Jiang Ming po in atlang pui lo shilin Jiang Je chuan Shanghai laman soi lang dek de ka Jiang Ming chuan alo du lo bur mai si midang chen pui na tel lawa ama nge ya hlen chwa adu a ma se thon thu soi lo chu thil dang ti thiama nei lo thu chu a soi zu ya Jiang Je chuan thil che chuakin Penguin FMT application chu a ko mu a chu mi hmanga a thil du songa ti thei thu le a thelar thei dan te soi puin Jiang Ming po in lo ngai ven hle ji tong te po ron langin shooting an nei le me ka kya jen chuan vilbokin ma ason ve zel ti amuthiama ji tong po in azo chuan enge an ti te ron zo tin Jiang Ming chu atluk tu em ti chu azot boka kya jen chuan ma ason thu lo shil ve in Jiang Ming ne ro te khin chi an ni lo thu soin an style a shan hlak thu chu alo soya ji tong chu aruk tak chuan alom mel chiam law ama puala thak tu ang ni lawa a show ma sabera ni boka wangin alom nan zan re puya eki nen chuan a soma ma se kya jen chu Jiang Ming chuan in hmu puya ron somin ji tong hnar chuan akal ta thung ji tong chu alom lo hle a eki kya nga chuan Jiang Ming anga an thin lung taka an ngai nat ani ve lo thu a sha thu chu a shil ta mya bok
Jaoming LMM chu eki chuan makalau ti hle a thian an nilom ni ti zot hialin ji tongpon alung oilo na thu vatin awan thu chu alo soi zui tadai Jaoming le kya jen te po cafe pakhata in mo in Jaoming chuan a har sat na to chungchang te chu a shila kya jen chuan makati in mi in hlok na sum ringot uma thilen ti chin chu a hove em a Jaoming te chu thin rim pui ve hle in chinfel dan tur omma yang ti in hnem ve boka do thei sham turin shilma se Jaoming chuan hun anei tam to lo zia chu a soi boka an hokunga te chuan kya jen chuan an chingfel thei em ang ti a fui ve tlatin Jaoming ngui lutuk chu comedy lam show en puya te so min ti hlim sham atuma Jaoming po in kya jen in thei to pa chwa pui ti sha in o lo po ve bok ko thlir an kal lai chwa no pangta na donation khona thei top chwa ve mek mi pakhat va mu in mi kalvel te po chuan poisan pe ve zela chuta chuan ngai dan thadeu Jaoming chuan ane ya donation ko thlir khon ve top mai chu ani kyajen chuan aza thlaki ti lovem ni ti in azot ve thunga mi ma a kuduang hiala an ngai awang chuan kyajenin Jaoming chutiang ti tur chuan a ring thei me ulaw ma se Jaoming chuan a ma po a flyer sema thei to pa chwa to thulo shilin a thil ti tum chu chadon riawin a sha a kya genero chuan a na ko mu chu atan chuan a thange chalo ti po a sha thiam to lo thu te lo soin Jaoming ro chuan na ai ma chuan a in rin tok na director in apek le tak thu soin alom em thunga Director Ling le yan te po thingpui in du na in mu in yan har sat na to chu Director Ling chuan alo mu le thiam vek to a yan chuan investor zon dan te chu shilin ram chung lam emo pon lama mi po investment fund an mu the ni chuan director te tan nya reng the ni don lo thu te alo soi ve boka Director Ling chuan ati swal chang renga board member ho om thu te po soi ve bokin film khur hle turina cha a yan po in alanga pawin nya lo ma se osam tekin an pal tlang tir don lo ti a she thiam ve vek Director Ling chuan yan su shilfia na pe in chaklo hlau ringot a malam pan lo tur a fuin ti swal pal hlau lo turin a shila akong zowa ngai to na film le hwai sina ngai zia te chutiang a ti thei ani chuan a chak ngei thei thu te po shilin yan chu a fui pa zel bokai yan po in chutiang ril ru lo pu ngai cha lo bok nen a thuron wang chuan alom ve hle a Director Lingan a company board member te rona investment po ti atum ve thu a shil phei chuan a hlim hle ma se tiam chin om do na wangin chata ka hlen chuak ngei turin a du a ti swal pal mo chu lo tur a shil le in ala no panga hun rem chang tam tak ala nei thu chu a shil ve mol bok Vice President Jiang le Jiang je te po in lama in bia in zan lama a thian te hmun na akal ve tura adu thu Vice President Jiang chuan Jiang je chu a shila Jiang je ero in a thil tia poi soi lo tel tir to lo tura lo ti thungin ani lo chuan a chan poi don lo thu chu alo soi ve bok dikai commercial project ka atel ve chan po jawyan jaw ti chhia thei nan chawani thu te soin tek ching tak manero adu ve hau lawa apa po chuan ati to lo tur thu chu alo soi ve thwai zan lama an mu tur te chu board of directors lama mi te hawan ni thu shilin an lam changa siam poi mo zia te po chu a soi ve boka Jaoming po ron langin ko thlera chuan donation bom le flyer ne na in hung ve le ram to a thei top chho a sum muturin aw lo lawa flyer te chu a thei ang to ka tam se matum bok Jiang je le Vice President Jiang te ba ka Board of Director lama mi tam vak lo chu in mokho min miril ru thu mun vek ti sha takin an ti po arwal tlang hle a Jiang je chuan an chang do dan chu alo ei lo thin hle yana project nei lai chu an tum dan bera chuan rotlin tir lo ani bera dikai commercial project an ti boy chan po shanghai company share atlak niam theina na ni thu te an soi manga chuan Jiang je chuan lo she thiam ve vekin a ei lo mel hlom hle boka ma se an lam chang kha ani ve to miao wangin an mani khei song a chong chang chuan apa lawin rol thwai chin yan te in lama po hun rem chang mu in jaw chu yana study room a chuan ti fai tur ni om takin alu tange ya
rang taka adokan le podo vel chu thil zon nei ti shat taka dap kwalin sister hwa chuan tukvira changa aron mu chuan rang takin lut ve nga la jau chuan eng thil nge ati azo deuh fak jau po sister hwa mu chuan lo mel taka lo melin a chan pui thei nan a ol lai a lo ti fai ve thu lo shilin sister hwa chuan a ma po a chulai room ru lo tura a shil to thu chu soinon le in chan pui du chuan leitura om thu shilin chuak turin a shil zui ngal jau chuak ta chu rin hlel mel takin na mel zui bok Board of Director le jang je te pa fa chukhom po anin lungral ta hle a yan laka changa thu nei na chu sak tum chewan ni boka du thu mun ti taka an ro rel po an lung oi tlang hle a Vice President jang ne na te chuan eng thil po thleng se alaman chan sia tur thu te an shil ve boka an chin dar nu chuan Vice President jang chuan jang je ne na chuan athu soi tur ngai to chiang turin akhak ve boka Jau meng po chau taka ho in jau chuan thei tui lo thlit wata anu chan chin te zo tin an thil ti dun sang sang te alo shil ve ngal mol mola a room lama ombok nen jau meng po anu mutura chho zui watin jau chuan jau meng step a chho lai chu ngoi rengin alo mel kar bok jau meng chu anu room lama kalin anu po in thuwa lekha lo chher ve in ani man dan te anin zota Jau meng ngui mel tak chu anu chuan muthiamin a chana zot ve thwai Jau meng poin a sha thiam vek don lo ti shema se an theater lama an boina chu a shil chho ve a anu poin a thiam ang to ka lo fui ve bokin ano pan lain hun har sa tak a to te po tha tak a pal tlang thei chin thu te soi le in Jau meng poin a thei top chwa zel tumin hadam mel tak hian a om ve thei ta a an ti chu kong ka bula changin yan ding chuan lo ngai thave reng boka doctor hi in yanan a chan pui thayang ti ya jau meng a ron chuan jau meng chuan yan ti boy reng adu to lo thu le ama in a thei ve mang ti in a tum chu ala ti ru ve fan bok Jiang je porun langin motora re ruha mel taka ngoi renga a chut nu chuan yan phone in mu puya asoma Jiang ming ron lang ve le in kya janin a ron phone lo ni a boy ema wanga a man ma thei lo thu ta ron so yin ko thlera bom do ve tur chuan a ron so ma lo ni Jiang ming chuan amma a alo ti to thu le a boy zia a sha thu te so yin in lama a le to thu chu a shela asum mu chwa za le nei za te ba ka alama mo za te shil bokin director ne na pek lu phota tum dan te nen kya jen chuan Jiang ming ril ru that le tluan zia shenon le in a chwang ve ma poisa po a nei tam lo ma se tu na ama mo za chu a pek thei thu lo shil bokin Jiang ming chuan aman ama mo ve tho bok nen ata na mang turin alo shil ve thunga kya jen ro in Jiang ming chen pui chu du ve tlatin Jiang ming pon anar seng tabik lawa yan le jang je te porun langin zudor pakhata zu inin an chudun le ran to a yana boina sum lama anin chin fel dan tur chu a mu thei do nem ti ya jang je chuan zo tin yan chu angai to ve hle a yan chuan ti thei atum tla thu te lo soi ve bokin apa in rim taka atha le zung senga alodin sheng hei chu akal dan nga ya kal tir le nge ya tuma jang je chuan dikai commercial project ka changa har sat na in chana ni ti sha in yan ne na po sheoma ti thu chu alo soi ve hial bok Jiang je chuan anin an thu lo soi le in an thil du ang po ti ve thei lawan ni na te longa khalna om lo ang mai du do wa thli le tui phone in an len kwal mai ang le kan ni thu soin a ril ru chu alo nim ve le a yan po chuan anin ang tak zet ti chu a she thiam ve Jiang je chuan tlang takin chan pui du thu le ma se ti thei anei tlem zia a shil li a chu ba ka Jiang mi le sa alo ni kher bok nen yan po chu tiang ril ru Jiang je na pu shim chu alom to khle doctori dam do ina abo chuma a shwai tu pa thalak fia wak lawan print chu mu in a shenga yem ti azota Jiang je chuan alukhum akhumin a mel hlia deuh bok nen a sha lo thu in lo changa tunge ni azot bok yan chuan jaw chhun ko ta na mi poimo takani thu ba ka shil tam du lawa
atu zinga Zhao Mingin anu chuwa shai mek lai chuan a phone ron ri in beturin a thosana Golden Bridge Culture Company Art Director Jeng lo ni in kya jenin a proposal a thon thu le a ena phur ati dan te soin Zhao Ming po alom ve hle a soidin du thu po shilin anin lamakal turin ngen zui Zhao Ming chuan in lama afala in biak ngot mai chu ala shengai lo bok nen a she ve hle a Mr. Jeng bok chuan chumini chu a fanu birthday ni thu le lokala fairy tale thon thu vel arun shil the ni chuan tho ho po a ol samsot don thu churun soin Zhao Ming tan po nar har sat takani ang bokin apom lo thei ta lo Mr. Jeng rotna poma a chwa don chuan Zhao ne na anu chu ada thu shilin Zhao point lungai lo turin lo cha ve lwama Zhao Ming chuan a phone biak lai chang to a Zhao in lo ngai ven sia ero a she ve hau lawa Mr. Jeng te che na area va thling le to in Zhao Ming chuan an in taka zong meka chulai chuan jang je ron lang ve le lolin anin ton dan chu shot lok thei lo thil tak mek mewani Zhang je chuan enge ti don ti te zo tin Zhao Ming in Zhang je mu ruala anung lama athil khaya thuruk deuh chu Zhang je chuan alo hai lo hle a rang taka pot thanga lin a custom khaya mu chuan makati hle a man na tura zot ngal Zhao Ming chuan Mr. Jeng nen anin dor na chungchang chu shilin Zhang je chuan a rem ti chia lo Zhao Ming ero chuan angai poimo lova anma mo ber thilati sak thei do na wangin atum ve tlat thunga Zhang je poin a lulu zia sha in kalve du fyang ma se a phal le lawa anin ko thlenga shwai ture ro chuan anin berem thei ta sham Mr. Jeng te in chunga lu san nu po chuan Zhang je chu kal son mai lawin phone mangin alading khot lai renga Zhao Ming chu Mr. Jeng te ompui la chuan Mr. Jeng a thlem tura ngain alo ngai thei lo ve em ngai ringot boka Mr. Jeng an a chei choi lai da saktum om taka akutaron von nan te chuan Zhao Ming chuan a hlau re ru hle a in la sang thwain no pangho om na lama chuan akal ta dai Mr. Jeng fanu lulu I anti le a chan te ma a chuan a custom in bel to in fairy tale thon thu chu a shela Mr. Jeng fanu lulu I la chu akum ang ai ma in alo ngei om reu bok nen Zhao Ming chu andu dan danin an ko kwala Zhao Ming poin she omati hle a ma se alo ti laklo to miawa len chwa sham tumin a hlim lui sham ni ber fairy tale thon thu anin shil zo nu chuan no pang ho chu in fiamin an tlan kwal zuya Mr. Jeng chu Zhao Ming ne na ding dunin a fanu khosak dana zirtir na a pe chatok lo ti soin alo in thiam lo ve hle a Zhao Ming ero in no pang ngai na tom takani thu chu alo soi ve thung lulu I bok churon tlan le tin pot titla chuain ama aron tlu zuya pot ke thema ain alo nan Zhao Ming chuan rang daka lo dom batin ama zok chuan akuta ti nat pha a lulu I chuan lom thu soin atlan son mai Mr. Jengan Zhao Ming ku thia mu chuan von sak vatin angai twa hle a chuti lai tak chuan anupui chu thim rim taka kongka aron lutin Zhao Ming le apasal te kot inwan aron mufu tabok nen an chetin reng nen Zhao Ming chu ron an khum zui buanin kutho hia la tum chu apasal chuan alo dang bet ve tlat boka an pa mei ang hialin a chwa zui bok kongka in hong hwa wa chuan thin rim taka Zhang je ron lut ve bokin Zhao Ming bial pa ni thu soin arun chan tawata Mr. Jeng chuan Zhang je chu tunge ti alo sha chiang bok nen alo in thiam lo hle a an nu ne na po ngai dam dil tura shil thwai thwain Zhang je chuan chu tiang taka Zhao Ming an ti awang chuan case sem sak hiala du thu te soin Zhao Ming chuan alo khap sham zoka Zhang je in beng dai deuh nu chuan Mr. Jeng anu pui hne na chuan chiang le fe takin chulai hmuna akal chan chu a shil ve ta faka a ring lo ani po in atan a changkai lo thu te po a shil ve sak nuwa an chwa san zui ta ngal Mr. Jeng te in hlat lo te ya Zhang je te ina chuan Zhang je chuan Zhao Ming chu shwai lutin akut liama chuan damdoi te hnoi sakin Zhao Ming angai twa lutuk wang le a thil ti a thlak taka wang chuan a hau mol reng boka Mr. Jeng chu a chan china zo chan nu phei chuan mi paler le model le actress sang kom ve dul china ni thu te soin Zhao Ming chu a hau le chin boka Zhao Ming po in thiam lo ve hle ma se ala ka Zhang je om da ni ro chuan nuama ti tir cha lawa
Jameng cho film kur to hle tur cha bokin thlengma lo ni se media lama a ming chha le theizia te a shil boka a taka om to lo sham tur cha bokin Jameng poin a von reng tur thu chu alo shil ve bok Jameng anin lama va thla in a bek le thil dang po a kutna bok nen ti in a khai sak veka yana office kal tur nen in tok bokin jang che le Jameng te a mudun chu a meng tur le hle Jameng kut in tom mu chuan Jameng chuan rang takin a hub bet thwai boka doctor yi chuan Jameng le jang je te churon mu in a ron kal ve thwai Jameng hne na abel pa em ni ti a lo zo tin yan chu a lo tum lian to hle a Jameng chuan yan a thopui ni thu chu lo so yin doctor yi po chuan a lo welcome chale hle a ei tur siam te ei tur a so min chaukalama a shwai phei zui yan chuak tur chu Jameng chuan be ve bok ma se a boy ne tur ani lo thu lo chang makin lung oi lo takin a chuak zui maka Jameng tan po anwam du lo hle Jameng te nu fa le jang je te thil eya do kanan kil ho nu chuan doctor yi chuan jang je enin alung oi lo hle a mi chhalo ani thu so yin Jameng ne na chuan chhuatir turin a shila Jameng chuan yana thopui ani thu lo soi ve bok ma se chhuatir thwai tura alo tur tak se ka chuan jang je zok chuan Jameng nu din mun sha thiam takin a in therapy hi masa a Jameng point thaliam turin a zui chhuak ve bok motor bulan thlen phei chuan Jameng chuan anu ai o in ngai damadil mol boka jang je chuan alo sha thiam viau mai an show turata na investment a zon dan mol chu ti to lo turin a ti zuya thil chalo aton mai chu a lo thon pui tak zet Jameng point a to don lo thu lo soi ve bokin thon thu awa soi sakhan an invest sak mai kha alo be sei tak tak wang chawani thu chu asoya jang je chuan ama na investor thu soin chonpui tum hle ma se Jameng chuan alo la nar sha ma jang je po chuan a lu lu zia sha in chonpui nga ya om huna chuan shil ma saber tura cha in atan chuan king kong angani thu te shilin awang zui ve hlut boka yan chuan king yan kaltlangin Jameng te sho turata na investment te tu te company chu biak sakin engtin tin mo king yan chuan a chen fel sak thei ta shama animation lama investment ti an lo tum po chu sut le in Jameng te sho tura bok yan wangin investment chu an nei non le don ta ni zana chuan Jameng chuan Penguin FM mang chuan Peter Pan thon thu chu cher chanin alam nai tian kong le madam linte yan le theater director te ho chon lo ngai thlavekin an lo hlim ve em hlum boka atuk lama chuan director chuan Jameng chu kolin Jameng po rang takin theater lama thleng phei nga la director o chang khan thilom om athleng te alo sha thiam boka director in beidon to pa an thil ton le te chu lo shilin an hlim dun ma se an main actor te ber anin hnu do ta ka wangin midang an roi mai angai tur thu so in director chuan Jameng chu Peter Pan lama chang turin a do a Jameng chuan alo hu phur ngang mai zan lama a story chiara ngai thlak ve thu te so in ama a theina om thu shilin Jameng chu a thlem le a Jameng pon hu phur tak chungin alo pom ve le mai Wendy turatan chuan a chan lam hnaya mi a recommend boka director po in shwai chin turin a cha bok Jameng chuan cafe pakhata yangzi chu in hmu puya somin thilan ei dun masate te a yangzi chuan alaka changin Jameng chuan du anei ti a sha thiam nga la a zot ngal bok Jameng la chuan engtin nge shat ti alo zot hu a mela in za vek tho shilin an noi dun le ri boka chumi nuwa theater lama a tho dan te an boy na ton le an chen fel dan zong zong te chu shil zwai in an actor le actress te an ban ta ga chuan ama chu Peter Pan lema chang tura an ti thu so yin yangzi chuan lo lom pui hle a Wendy tura an ma mo thu le ama a recommend thu a shil ta ka ero chuan anui top mak a mela chuan a hu phur ti a shat ngal ngoi ya Jameng chuan yangji chu a thiamang to ka nge nin Wendy tur andu ang an la mu zo lo thu te ama nen anin mildon zia te soin minatum ve le a yangzi chuan ati theyaring tat law Jameng ero chuan rim taka an thoka ni phot chuan an hlen chuak thei mang tia ne min yangji point in ngai tuan na hun dila minute nga chau nui hakha anin pek nuwa apum ta sham theater lama chuan rehearsal an han nei zui boka Jameng le yangji te chatlavel chuan director mi tatlungin alom hle a
an show po chu a hlotin a ring tak zet Children Welfare Center lamron lang le in jameng chuan atlo alo ni a tlian kongan a hmu chuan alo hlim le hle bok amit lamte ma ason zelem ti te zotin madam lin pon jameng a hmu chuan hlim takin alo pan nga la tian kong presin aken sakte apek nuwa infiam pui tura shilin in beturin madam lin nen chuan an kala jameng chuan a hnalam boina wanga atlo tam theilo thu te soyin Madam Lin chuan an oma ngai to an ngai lo thu chu alo shil ve bok tian kong dam le chana te chuan lom thu te ani shil ton tamai mai boka yana chung chang bok Madam Lin chuan zot ve le in jameng chuan nalam a thorim zia te asoya anin kar chung changa po ahma asha chin yan kha tlim tlema alo let le mek thu shilin an hlim em ma Jameng chuan an show nei huna kalve tura somin Madam Lin chuan yan bok akalve angem ti alo zot le thwaya a soizo rwalin an noi dun tangot akalani phat chuan akalve nge yang tia Jameng chuan lo chang ve bokin an noi le varvar chin Jameng po in lama na sale zwal zo ka inzirin chut khom na ruma te chuan apar tur chu chiarin asoi lo lo china sister huale anu te chuan an lo limpui em chin bok yan run ho po in Jameng thil ti a hmu chuan en sak zuya Jameng chuan an theaterin investment an hlau ta kan nei le thu te lim taka lo shil ve bokin yan po in Jameng Peter Pan lema achang tur chu makati tir ve te wa Jameng chuan anu nen an lo kal dun ve theya ngem tia zotin avoi khat perform na ani don bok nen Madam Lin po a om tur thu chu a shila yan chuan Madam Lin minga sha chuan a mel dang lam suin a hun thleng phot se tia changin in chung lam apan san ta phot show nei ni ron thlengin Jameng te po makeup nen na satakin in bwa sain ji tong po a chan te pahni du sakna hlan turin a ron thleng ve le hlol boka an hlim hlom hle jangje po ron lang ve le nolin Jameng chu du sakna hlan pa in abyanga fo sak zawa Jameng in makati viau la yin ji tong chu alawin humru na sa hle thunga amit menga chuan thik na mai puya al le hlwa to ti alang reng bok jangje chuan danglam hau lo hian yan lo kal lo chan zotin Jameng chuan nol deuh tak hian nalama aboya ni arin thu chu alo shil ve boka ji tong churon in rol vatin jangje bana wan chung chuan kut ruakin aron kalem ni ti te chu aron zot ve boka jangje chuan champei na bwa sai sak thu shilin directorin in ring tura aron shil ta ka chuan jangje bana kwa run chungin akai chhuak zoi ta dor dora Jameng le yangje te po du sakna hlan pa in anin fuidun ngal mol mola an huna thling don tabok